Haru urara chu Japan nama sakor pakhat niin anei tu nu buta chuan heng hun lai lar mai sakor in tlan siak na tu la man tur sakor tam tam tak a ral chuak thina in ti siak na tu la man tur sakor tu chu mi tam takin lain nu buta ne na tang po chuan sakor thanem takan lei chur chur mai thina ni ma se a sakor ral tam tak zinga chuan mi tu mai nan lei du lo sakor pakhat oma chu sakor chan chin chu kan sei don ani Haru urara chu leidu tu ma anom tak lawa chuan a nei tu te nubuta fam lam po chuan mi pakhat in ti si na tura tel thei tur a han train thei tur dai mun si an roya dai mun si chu ko chi lama sakor in ti si na thok nin ko chi sakor in tlan si na register phei chu heng hun la ya sakor in tlan si na Japan ina nei zia seber pola ni nge ti chuan dai mun si chuan a en kol tura sakor kol Haru urara maya chuan mai kor sen nova sakin aming haru rara ti po chu po sakta ani Japanese mi puite chuan sakorin tlan siang na chuan ngai sangin poisa tam takan thak thina an movie tam taka po sakor thale tlan taksa chu an tilang fau thin ma sen lo suang to le ngai to thin ang ne lo sakor dang lamaron langta chu sakor nu haru rara chuan in tlan siang na tel ma sakbar ni turin Japan chim lama kho pakhat ko chia chuan kumsa kha zakwa sam cooperate chuan tel vein a tel masak ber tum chuan a to bera thlengin ne na changlo ngal kumsa kha zakwa sam ko atanga kumsa ni chomalam chho chuan Japan in mun chang chang har chan nan to ka stock market tam tak la chein eile bar thlengin mitam takin har san lian tak tak an tong chawa sumlama har chan na mitam takin an to wang chuan heng hun layan ngi wan sokorin tlan sina tola an poisa in choi thin ta po chuan nasa takin hiwala mapanani ti chuan ko chi muna sokorin tlan sina vela na tok trin ta chuan an sum no na in hiwala ma pan chho tak zela wang chuan ngei to ta thara mangin sokorin tlan sina tola chaklo ta chuan chol tir nga zung zung thin ani trum kha chu heti hun laia ko chi sokorin tlan sina tola an sakor dum le mak danglam tak pakhat vai khat ma ne na changlo chan chin chu an khua an chan chin bu reporter hena chuan thena chuta an khua news reporter chuan sakor in tlan si na tola voice somriat chuang dei ne na changlo haru urara chan chin hriat vela chuan angei ven ngal ya a chan chin chu ziak ta ngala chan chin bu lian jok te po chuan thra chawin TV news station chang te po chuan a chan chin an the dak ta choi me ya te chuan hun rei lo te chungin a chan chin chu Japan rama mitam takti ti ver lo ni chhota ni hun har sa takata sunlama har sa mitam takin nan lo to awang chuan mipui tam tak rel ru po chuan na sa takin hiam lama pan man le a ma se chu ti har sa nan to mek la ya news lian tak tak le TV vela an the da sakor dom le danglam in ti sia to la voi khat ma ne na chang ngai lo a in tlan se do pianga vo in chu ka chakni tor ni ti ni om taka phur atlan thin haru urara chanchin chuan beidon ro ma mek mitam takril ru chu bei se ne tarin ra ron thlaka haru urara chuan Japanese mi pui tam tak ta tril ruwa bei se na mei chara ron chit en sak le tran ta ani ti chuan haru urara po sakorin tlan sing atula chuan tlan chun jom ve zelin a chaklo a piak mai chuan alar chho ta tol joka Japan rama chuan alem chuna ti sa le ama lem anga toy san siam vela chu mitam takin an thal chho ta supa in tlan siak na chak thut takin tin haru urara lama chu mitam takin paisa an da thina a chaklo puin chu an in tlan siak na a chaklo na ticket chu van nei na an ngai hi mai ni azona tum za panga ze ta chaklo nuwa chuan tum khat chu Japan rama sakor chung chuan thiam hing thang sakor in tlan siak na tola voisang thum chuang zet ne lo chang to mitam tak nei san yutaka take chuan heng hun la Japan ni puite ril rulwa tu haru urara chu ne na chan pui tumin kochi sakor in tlan siak na tola chuna ron kala chu mo chu mi pui tam takin an mu cha ka in ti china an nei don ni chuan race check an hon ma dei to in mi pui tam tak an lo thling lok to a mi sing khat sang tum chuang dei kochi huna sakor in tlan siak na mun race check te tak te ya chuan pung khoma chu tuang ang reng mi pui tam chu kochi race check chuan ala thleng ngai lo ani mitam takin haru urara chu
a voi khat chak ve thei na tur ani mial takin tin sum thanem tak heng hun lai US dollar mak doi khat chuang an da ngeng he ti chuan hi tu ka ta ke po chu haru rai ra chunga chuan ron chuangin in ti sian po chu tran ani ta mi pui thom chu ring hle maya Japanese court chung chuan thiam berin an khal mel chuan thil danglam thleng turang na lian tak mi pui taril ruwa awni ma se in ti sian an zo an han tlan zo fer mel chuan angai te bokin chaklai talo haru rara chu chakni mel reng la mulo tum za panga jet chaklo to ania Japan rama skor chung chuan thiam berin a khal poin adang lam lo ti chu mi puin an thata chuta in ti sian na zo fer no chuan yutika chuan haru rara chu race taka chuan kal kwal puya mi pui tam takin an poisa thap te chu chan ma se pui tia hanin dom kun nan an manglo chu anekin hun har chan to lai Japan mi pui te mai se na mai mudran chem ang sak tu eng ang pon chaklo hun ma se ne na chan to ma thei to patan ve thin sakor du om haru rara chu in tan siang na en to mi pui ching chuan an lom hle ani haru rara te in ti siang to lam puin an poisa thap tam tak chu sumlama har chat na wanga an khar man trap ko chia sakorin tang siang na mun sei that nan tia man ania ti chuan haru rara po chu voiza song buthum zat na chan lo nuwa a chol ve ta in tlan siang na tel chung zun hian voi khat man na changlo ani